PC Hras YouTube channel hi i la subscribe lo a nih chuan lo subscribe ve ngei la, tin a video te i lo share ve thin dawn nia. Welcome to PC Hras channel. Awle, thawnthu kan chhiar tan hmain thu pawimawh tak mai sawi tur ka nei a. Hei, tunlaiah inpawh sei sak an uar em em mai a. Thawnthu inziahsiak kan buatsaih pawh kha August ni hnih tih kha August ni nga nilai thawh tan ni zan dar 12 thleng kan pawt sei a. Hemi chhunga inpeih hman lo te hi chu ngaihna thiamna an awm tawh lo vang a. He thawnthu inziahsiak khi Chiang takin video ah khan kan sawi tawh a, chumi chu la en fuh lo in awm chuan comment ah khuan kan pin dawn a, a hmasa berah chu video link chu kan dah dawn a, uluk takin in lo en dawn nia. Neih thiang loh ram, ziaktu TL a sai lo. Helai ram hi ral khat atangin ka hmu ve ngei a, A hrechiangtute leh a lo tawng tawhtute thusawi atanga ka hriat a ni. Tun thlengin helai ramah hian tuman lo an nei ngam tawh lo va, a chhan pawh helai ramah hian thawm maksak pui pui leh rapthlak tak tak an hre fo va. Tin, helai ram lo a neitute hi tuemaw talin nun nan chan phah thin a ni awm e. Mi hrang hrang ka zawt kual a, an sawi dan leh an hriat dan pawh inang thawkhat viau va, a then chuan an uar deuh mah mah em aw tih te pawh ka nei. Engpawh ni se, helai ram chanchin hi ka thiam ang tawk leh ka hriat ve theih chin kan ziak ang e. Dawt a nih leh thutak a nih erawh chiang takin ka sawi ngam lo. A awmna hmun hming erawh ziah lan a rem lo va, in lo hrethiam dawn nia. Thlahrang ramhuai chanchin hi ka ngaihven zawng leh ka hriat chak zawng a ni bawk a, pasal tha leh ram chhuak mi nia ka hriat chu ka zawt deuh zel thin a. Helai ram chanchin ka hriat dan pawh hi ka dil chhut vang leh ka hriat chak vang a ni deuh ber awm e. Zan khat chu ka zinnaah nula rimin ka thianpa nen kan chhuak dun a. Kan nula rim turte kawngka lu chungah chuan salu hi lo intar tuar mai a. Ka han en kual dan dan a, Sazuki te, Sakhiki te leh Sazaki ten lo ni nawk hlawm a. Ka rilru a lo lut hmasa ber chu a kaptu hi la dam ang em tih hi ni. Inchhung kan lut a, tap chhakah hian kum upa lam ve tawh tak hi lo thu a, ka hmuh rual rualin a bulah chuan thut hmun ka rem ve nghal a, Kan nula rim lam pawh ka ngaihtuah tawh lo. A chhan pawh pasal tha te hian an ram vahnaah thil hlauhawm tak tak an tawng thin tih ka hria a, chutiang chu kan lenna pa hian a lo tawng ve tawh reng em tih ka hriat duh vang a ni. Kan nula rimin he lamah hian lo thu ve rawh a tih pawh chu bengkhawn duh lovin a pa ni ngei tur chu belh chiana a thil tawn tawh te sawi tir chu ka tum tlat a. Kan nula rimpa chuan, Thingpui in ang aw, tih pahin thingpui sen hang chu min rawn pe a, phur takin ka lo la vat a. Ka pu, salui tar zawng zawng khi i kah vek em ni? tiin ka zawt ta a. Ani chuan phur hmel tak hian, A nih ve khi, tunah zawng ram chhuak thei pawh ka ni tawh lo, tiin min chhang a. A nih leh ka pu, i sakah zingah eng sa nge lian ber? tiin ka zawt leh a. Khilaia ka tar sazuk khi ka kah len ve ber chu ni, Tih pahin an banglai sazuk lu tar chu min kawh hmuh a. Chu sazuk lu ka hmuh chu ka phu zawk mai, kan luh tirh khan ka lo hmu hauh lo. A ki chu zar hian a lo zar duai a, a lu len danah leh a ki zar duai atang chuan a te chhe lo tih chu hai rual a ni lo. Ka phur tulh tulh a, nih leh ka pu, he sazuk hi khawi lai a i kah nge, i kahna a rei tawh em? I kah lai hian nuam i ti fu lo maw? Ka phur lutuk khan zawhna ka zawt mawlh mawlh a, ani pawn tha tak takin min chhang zel a. A ram vahna chanchin te min hrilh zel hnu chuan neih thiang loh ram chanchin chu ti hian min hrilh ta a ni. Tun hma chuan sawlai saw kan khaw ram a ni thin a, mahse hei tuman lovah kan nei ngam tawh si lova, kan ram ang pawn kan chhiar duh ta lo a tih chuan kei chuan phur tak chuan Ka pu, eng ei neih ngam lohna chhan eng thil nge thleng thin? tiin ka lo zawt sek a, ani chuan, Sawlai ram saw mak deuh a ni. Vawi khat chu Purina te hian lo van nei a, a ram a chang thain a hmun a nuam bawk a, buh tam tak thar turah kan ngai a. Mahse buh an tuh atanga thla thumna velah nat lawk awm hauh lovin Purina nupui chu an thlamah a ruang an hmu ringawt a, a ngaihnan hre lovin an hrilh a hai ngang mai a. Mahse nupui thih tuk zan hian Purina mumangah chuan palian pui hian vawikhat mah sawlai ram saw lo kal tawh suh u tiin a lo hrilh a ni awm e. Mahse Purina hi mi dawi zep a ni lova, mahni tawka intipa chi leh hnungtawlh duh ngai miah lo chi hi ni a. Mumang te chu mumang mai mai alawm tiin engah mah ngai duh lova, a fanu nen an va feh leh a, an feh zan hian a fanu chu nat lawk awm hauh lovin a boral ve leh ta mai a. Chutah zet chuan Purina meuh pawhin tihsual a neih zia hre ta a. Mumang a nei leh a, a hmaa hmuh bawk palianpui khan ka thui awih lova, i lo kal leh nih chuan i nunna khan a tuar tawh ang tiin a lo hrilh leh a. Tah zet chuan mumang mai mai a nih loh zia hria in a lo chu ma ta thak a, tun thleng hian a la kal leh ta lo a ni. Chutia sawi chuan ngaihnawm ti takin ka lo ngaithla kar a, Nih leh ka pu, chu lai ramah chuan i kal ve tawh reng reng em? tiin ka zawt leh a, min chhang lawk lo. Chutah hnuai lam bih pahin ban deuh charh hian, Kal ve tawh e, mahse ka kal nawn leh tawh lo, a ti a, a tawng dan atang chuan eng emaw tak a tawng tih ka hria. Zawh nawn chi nih leh nih loh lam ngaihtuah hauh lo hian, Nih leh ka pu eng emaw tak i tawng ve em? ka lo ti thuai thuai a, ani chuan, Umm, Sangkhazakua 87 kum khan helai ram hi ka fang ve a, a la ngaw tha a, sakah tur an tam ka rin vang a nia. Helai ram hi tun hma tang an lo sawi hat hat thin, lasi te pawh awm ang hialin thenkhat chuan an sawi thin a. Purina ten lo an neih hnu hian tuman an nei ngam tawh lo va, sapela ram vakin awm meuh tawh lo. A chhan pawh Purina ten an neih hma pawn midangin an lo nei tawh thin a, a nei apiang te hi an chhung leh khat te zinga min boral ziah a, kum eng emaw zat chu tuman an nei ngam tawh lo. Purina ten an neih dawn pawh hian nei lo turin an ti huai huai a, mahse ka sawi tak ang khan Purina hi mi luhlul chi leh hlauh nei miah lo chi ni a, tu thu mah awih duh lovin a va nei lui ta a, a nupui leh fanu te chan phah ta der a ni. Tichuan nei ngam tum an awm ta lo va, thangkhat lian teh meuh a vei hnuin eng em a ti tawh lovang chu maw tiin ka va ram vak a. Ka vannei a siamin khi sazuk khi ka kap ta hlauh mai a, a tir chuan ka lawm te sin. Mahse, he sazuk ka kah zan hian mumang mak tak ka mang a, ka mumangah chuan palianpui hi ka hmu a, chu pa chuan, Kan sachuami ka vangin i nupui fanau ten an tawrh a ngai dawn a nih hi, a lo ti a. A sawi ang ngei chuan ka nupui hian a hnu deuh lawkah min boral san ta a ni. Chutia sawi chuan ngaihnawm ti viau mai la, a nupui chanchin a sawi meuh chuan nuam lo ka ti ngei mai, mahse awmzia awm tawh hek lo le. A nupui chanchin min hrilh hnu chuan zawhna neih leh pawh ka inthlahrung ta deuh a, kan ngawi dun vang vang a. A hnu deuh chuan insum thei lo zawkah ka tang leh ta, Ka pu, neih thiang loh ram i tihah chuan tuman ram kal ngam tawh lovang tiraw? tiin ka zawt leh ta a. Umm, Loah chuan nei ngam an awm ka hre tawh lo. Mahse, nikum khan kan khaw pasal tha pahnin va ram vak a, eng eng maw chun va tawng leh ni awm e. Heta an khaw pasal tha te pahnih hminga sawi hi ka chhinchhiah a, a remchang hmasa berah ka kawm ang tiin ka bula mi pasal tha sa tam tak kap tawh tu chu ka kawm chhunzawm duh ta lo va, a mawi tawk awm vel kan len hnu chuan kan haw ta a ni. Thingtlang khua tih takah inzawn hmu har lo va, kan hmuh duhte hming kan hriat chuan awlsam takin a inzawn hmuh zung zung thei a ni. Kei pawn ka mi hmuh duhte chu awlsam takin ka zawng hmu nghal mai a. An in ka lut chu a lo felin min lo be nghal sawk sawk a, mikhual e ti lo chuan ka tlangnel nghal em em mai a, an pa ber bulah chuan ka thu nghal chat a. Thingpui kan in pah chuan ka hriat duh leh ka hriat chak em em chanchin chu ka zawt nghal tawp mai a. Pu Zau, i la ram chhuak ngai em? ka tih chuan ram chhuak ngai meuh tawh lo. Nikuma kan ram chhuah kha ka chhuah hnuhnun ber a ni ta, tiin min chhang a. A nih tak chu, in ram hi sa la tam hmel si a, nangni ang pasal tha tan chuan kah tur a la tam viau lawm ni? tiin ka zawt leh a. Ani chuan, A, la tam ve e, mahse hei kumin atang hian ka vak peih ta meuh lo a ni e, a tih chuan, A nih leh, sawlai ram an sawi ve ziah, neih thiang loh ram an tihah sawn i kal ve tawh em? tiin ka zawt leh ta a. A kal thu chu hre chiang mai la, han zawh tawp chu ka hreh deuh avangin ka peh hel deuh a ni. Pu Zaua chuan, Kal ve tawh e, nikum khan thian pakapa nen kan va ram chhuak a, kal nawn fo chi pawh ni lo sawlai ram saw chu A tih chuan ka lo inrawlh vat a. Pu Zau, sawlai ram saw midang hian an sawi hlauhawm riau mai a, eng thil nge awm a, engvanga sawi hlauhawm viau nge mawn nih le? Nizan ka lenna pa pawn sawlai ram chanchin saw min hrilh a, mak ka ti riau a ni. A ram hming atang ringawt pawn kal chak awm tak chu ni lova, chuti chung chuan in ram chhuak tho chu ni si a. Eng emaw tawn te in nei ve reng reng em? tiin ka zawt leh a. Pu Zaua chuan a thut hmun a rem tha sauh sauh va, Ni e, sawlai ram saw tun hma tang tawn lo sawi thin, lasi te leh ramhuai te pawh an awm an lo tih thin a ni a. Nikum khan zukchal ki tha deuh sawlai ram bul hnaiah sawn an hmu a. A ki mawiin chu sazuk chu lian hle ni awm e. Tun ang laiah zukchal hmuh tur hi vang viau tawh a, a hmutute sawi dan chuan a ngampa viau niin an sawi bawk a. Chu sazuk pel tur chuan ka thian pakapa hian min rawn sawm a, tih tur em em ka neih loh lai ni bawk a, ka aw ve ta mai a. Tichuan, kar khat vel riak turin kan chhuak ta a. An hmuhna lai leh neih thiang loh ram hi a inhlat lutuk lo va, hre ngai lo tan phei chuan a inzawm vek emaw tih theih hial a ni. Mahse ram saw kan hre chiang dun bawk a, neih thiang loh ram chinah saw chuan riah luh kan tum lo hrim hrim a, a chhan pawh sawlai ram saw kan hre chiang a, kal lo a tha ber tih pawh a hre chiangtu ve ve kan ni. Mahse chu sazuk kan han hmu chiah chu hlauh lam kha kan rilru ah awm tawh lo. Kan riah luh tuk hian an hmuhna lai vel chu kan fang dun a. Reilo te ah a sih tlan thin chu kan hmu thuai a. Hnu hma thup thei ang berin a chahna tur kan buaipui nghal a. Chutia kan chahna tur kan buaipui mek lai chuan kan chhak lawkah hian thawm kan hre ta a. Chu veleh thawm nei hauh lovin thawm lo chhuahna lam chu kan hawi rual thawt a. Kan beisei leh chan kan tum mek, zuk chal ki tha em em leh mawi fahran hi kan han hmu ta mai a. A ki mawi zia leh nalh zia kha sawi thiam a har zawk awm e. Nizani lenna pa, pa hranga ka ai mahin a mawi zawk ang chu. Fimkhur takin kan tin vang vang a, kan kap tep tawh tiin a sir zawng hian a vir zuk a, kan kap hman ta lo. Thian pakapa chuan, Titeh, i chhui zui teh ang, kan la nang ching hmanin ka ring tlat, a ti a. Mahse chhui zui chiah ka ngai lo, a panna lam kha neih thiang loh ram lam a ni tlat. Chhui zui lova a tuka lo chan leh mai ka duh zawk avangin Kapa chu ka hnial tlat a, Kapa chuan chhui zui duh viau mahse upa zawk ka ni vangin ka thu hnial ngam ta lova. Kan riahna bul kan thlen pawh chuan kan zuk chal hmuh chu kan sawi bang thei lo a ni ber e. Tichuan a tuka kan beih dan tur leh kan channa lai tur vel te kan sawi fel nghal vek a, a tuk khu a lo var chuan a lo chhuah hma ngei a, tan hmun lo siam fel vek tumin hma takah kan chhuak a, hlawhchham a haw kan tum lo a ni ber e. Channa lai tura kan lo ruahman lawkah chuan kan awm dun ve ve a, reife kan chan hnu chuan thawm kan hre leh ta. Thawm lo chhuahna lam chu ngun takin kan en dun ran a. Kan silai pawh kah mai theih turin kan kau sa vek bawk a. Thawm chu lo hnai zel a, kan beisei ang ngeiin zuk chal ki tha em em chu fimkhur tak hian a lo kal phei zan zan a. A lang chiang ta maw tiah ka silai chu ka hmet puak dur a, ka kah rual deuh thaw chuan ka thianpa pawh chuan a rawn kap ve nghal a. Silai pahniha kap kan ni bawk a, hniak phawi miah lovin a awm hmunah chuan a let tawp a. Fimkhur thu hla tiin silai mu chu ka thun leh te te a, ka channa atanga ka chhuk chuan ka thianpa chu sazuk tlukna lamah lo phei mek a. Lei ka rap fel deuh awr ang tiin ka thianpa chu rak ta thawt mai a, ka va hawi phei vat a, kan zuk chal kah chu a lo thi aw zawng lo chu niin. A tlukna atangin a tho vut a, neih thiang loh ram lam pan chuan a tlan phei ta buan buan a, chu veleh ka um zui vat a. A kalna hnu chu hai rual a ni lo, thisen hi thlauh phei zel a, a lan danah chuan a kal chak lutuk lovin a hriat. Kan nan mai pawh kan ring a, mahse kan va nang mai lo va, a la hma bawk a tiin kan chhui zel a. Kawrte pakhat awmna kan va thleng hlawl a, chutah chuan a hnu chu kan bo ta tlat mai a ni. Kawrte helna lai awm ang chu kan zawn ngial pawn kan hmu thei tlat lo. Kawr bulah chuan thisen hmuh tur a la awm a, kawr ra leh lamah chuan engmah hmuh tur a awm tawh bawk si lo. Hrilhhai takin kan ding dun vang vang a. Chutah Kapa chuan, Lui hnar lam hi kan zawh chho mai dawn a mi? a ti a, tichuan lui hnar lam chu kan zawh chho ta a. Thui pawh kan la kal hman lo, kan chhak tlang atang hian na tuar rum ri hi kan hre ta tlat mai a, kan ding rual chawt a. Chu aw lo chhuahna lam chu ngun deuh hian kan ngaithla dun a, thil hriat nuam tak chu ni lo. Pasalṭha mahni la hmulthi hi ding sung sung thei a ni. A upa zawk ka ni vang chauhin hlau angin ka awm duh lo va, Kapa chuan a hlau tih zep rual a ni lo. Ka bula lo kal hnaih pahin, Chhoh zel chi niin ka hre lo, i let leh mai teh ang, a rawn ti sa sa a. Mahse patling pahnih ram chhuakin na tuar rum ri hriat avanga han kir leh tawp mai chu tlawmah ka la deuh ta tlat a, Kapa hnenah chuan, Ni lo ve, kal zel ang, chutiang rum ri te chu sakei pawn ni thei a, engmah hlauh tur a awm lo, tiin ka inti pachang lui a, lui hnar lam pan chuan hma ka hruai chho leh ta a, Kapa pawn ngawi rengin min rawn zui ve leh mai bawk. Pen sawm vel kan pen hman ang, na tuar rum ri kan hriatna atang chuan thinrim inhrosa ni awm tak thawm hi kan hre leh ta a. Thingkung lian pui pui chu che luai luai a, lir nghing ang mai hian lei chu nghing dur dur bawk. Kapa hlau lutuk chu ka bulah lo kal vat a, ti teh, i let thla leh thuai teh ang, neih thiang loh ram a nih tawh hi, a rawn tih chuan kei pawn ka hnial duh ta bik lo. Rang takin kan kalna ngaiah chuan kan chhuk thla dun leh ta a, hetih lai hian khua thim a ni ber tawh. Hmanhmawh takin kan chhuk zel a, kawrte kan pawhna lai kan zuk thlen chuan khua thim tawh khawp mai. Sahnu kan chhuina lamah chuan kir lehin kan riah buk lam chu kan pan nghal a. Mahse mak deuh mai chu thisen hmuh tur reng reng a awm ta lo kha a ni. Kan kalna hnuah chiah chiah kan kir leh kha a ni a, thisen far khat pawh hmuh tur a awm tawh miah lo. Hemi zan hian mumang kan nei ve ve a, kan mumang kan han sawi chu a lo inang chiah chiah a, kan zuk chal kah hliam pawh ngaihtuah tawh hauh lovin kan haw ta nal nal a, heta tang hian vawi khat mah sa chang turin ka ram chhuak leh ta lo a ni. Ngaihnawm ti takin ka lo ngaithla kar a, a nih leh in mumangah chuan engin hmuh reng reng a tiin ka zawt leh a, ka hriat chak lai ber a nih vangin ka zawt lo phal lo a ni. A aw han thian te te a, kan mumangah chuan palian pui hi kan hmu a, chu pa chuan thinrim tak hian helai ram atang hian chhuak vat rawh u, in chhuak lo a nih chuan ka zuah hauh lovang che u. Ka zuk chal hi thi nih ngat phei chuan a tu emaw zawk hian in tuar ngei ngei ang. Tun hnuah sa chang tura inchhuak ka hmuh leh che u chuan damin in hawng tawh lovang tiin min hrilh a ni. Zing khawvar hnua ka mumang ka han sawi chu ka pa pawh chuan chutiang chiah chuan kei pawn ka mumangah ka hmu lawm a lo ti ve bawk a. Chuta tang chuan sa chang tur hian ka chhuak leh ta lo a ni. He palian pa thusawi awih duh lo te chanchin hi ka hriat tam tawh em avangin ram chhuah lovah ka tlak ta nih ber hi maw? tiin neih thiang loh ram an thil tawn chu min hrilh ta vek a ni. Tin, midang tawngka leh titi tang ten helai ram chanchin hi ka hriat belh nasa bawk a, mahse, ziah lan tham erawh an nih hlawm lo avangin ziak lang ta lo mai ila, a tak ram ngei a tawngtute sawi chiah hi tar lang mai ang.